no pangte hian an soi chuat thiam lo le an ril ruwa om te hi alem anga an zia chang te hi om ve thina entirnan tlai tin a infiam na a ama lo en reng thin tu muta se anu le pate bula soi kher lovin alemin ziak ve theya parka infiam lai le apia papakhat loading lai te hetiang no pangalem ziak te hi han chik deuh chuan om zia alo nei ve thina tunjuma po hian no pangte lem ziak phena thu in thup mak tak tak a phena thu om lo rap om ru riau mai te chu kan clear ho le ang Martin ale anupui te hian fanu kumrup mi le fapa kumthum mi anneya he hi an pa Martin zok soi hi ani a an fanu hi aming hi Jess ti maila chon amasa in heng thil ataka thleng tun tuma karon soi tur ho te hi ataka ni hloma wangin an ming te hi phwa chop vek an ni chuan drawing lemzia hi an fanu Jess hian nuamati ema a lemzia nana amamo tin reng te chuan leisak ve thina aruma hian a ziak ve mel thina a lemzia puan hmunem em thin phur takin an en sak thina maseni khat chu a lemzia pakhat hian apa Martin mitala riau maya Jess hian ama lemzia ka meche pakhata kai lai hi ani a anu le mazia hian anu sam hi ataka po buana wangin adumina zia ngai lawa tuna kai hi chu asam adum tlet mai tunge tia Martina nan zo chuan meche pakhat milo tlo thin tu ni kha ti in a chang maya ani le tunge mingan tinun le a ani chuan Lucia atita a minga soi chia hian Martina chuan atum ang aya angai ven riaw ngai tatlat annu bula abakal patin Jessica inu hi annu nena chuan a unau nuwa a anli an lawa zota annu chuan a an em polo thelova Martin chuan Jessison a ming Lucia atia ati chia chuan annu chu lo phuve de usuka Lucia hi Martina nupui unau nu hi ania ma se athito tuna alem ziak tu Jess po hi alapian ma dai an unau nia an lapian ma athito ania an pahni chuan an fano Jess roma chuan valutin Lucia chu tu chia mo ti in an bazot thale a Jess chuan a changin min ron tlo thina ti ringotin a lo changa nile engti khun vela nge lo tlo thin che an tile a Jess chuan zana lem ka zia lai te hian min ron tlo thina ati a ti vak ngai na danga om to chuang lawa Martin zok chuan a lo kal le khuna chuan a mel te alan dan te chiang na win lo ziak to ro ati ta ringota heta tang hi chuan an fanu Jess room kongka hi chi thlap lovin tlema in hong dewin anda ta renga zan reilo te aliama an nupa a chauka an om lai chuan Jessi chu aruma mi bia ang takin a tong ti an shetheya thom dim te in an vakal hnaya a thu soi ngai thla kan tuma ma se Jess chu a tong rang lova a kha to khen a tonga a thu soi sha ta har ema ma se ruma tuma omsi lovin biak chu anei chiang ani ti chuan shetheya a chan chu zo na te a changa a nuwa Jessi thu soyan shat chu I chan chin min zo ta ilem ka zia te kha an mu a ziak le turin min ti a ati a heta tang hian a tong le ta kam ya lawa wangin an nga reng nuwa chuan an valut ta apa chuan Jess Lucia chu I muta mi a atia Jess chu alo buk ngawa nile tuna khonge om ati chuan a room killam chu a kok ta an ena tu man lo anu le pate chuan hlo ena en ai chuan thil hriat chian an du zoka baka heti la hian an fan room bo ruak chu a rit ema adang lam riau maya nuamero an ti hau lo Martin anu pui chuan Jess bula chuan zoite in ani le alem chu chiang te win han ziak te an ti a anu pa chuan an chuak le ri a Jess chu atong to mi alawa anu le pate po hian nuam an ti lo le a rei lo te ya Jess chuan anu le pate chu a kaulut le ta a alem zia thar chu a entir ta helem hian Martin te nu pashiat chak em chu hriat tir ta hei hi alem zia tak chu ni helema hian Lucia hi chiang zo kina ziak to a mitmeng pol korvar ha le a mui chunga
khua wang nein Lucia kha korvar ha aphu mani a amit menga pola a mui chunga khua wang ane ngei bok Martin anu puile a unau nu Lucia te hi adam lai po khan anin po em ngai rim lova in khata cheng lo an ni wang te po ni a Jessie te unau pian ma a thito alo ni bok nen hian a chan jin te hi Jessie an shil ngai lo shima a thalak po an nei hek lo Martin te nu pa chuan Jess bula chuan Lucia kha lo beto lo turin an cha ta ringota alan dan chuan Lucia hian a run ti buai lova boina a thlen lem lo na in an nu pa hian an rap tlat wang ani om ve takani an nu pa hian puithia man kau pha hiala an ina tharau om eng po ti chwasak turin hei hi an thlamuan thei thlot lawa wanga kau an ni a he ta tang hi chuan he tiang lam thil engma hi an tong le tari lawani hei hi zirtir tu art teacher ina thil ton a soyani a kum khata hian draw and tell hun hi voi ni do pangte hi nei pui thina a omzia chu lemon zia kanga engpo anjiak theya engpo an na thil thleng le an ton te chumi mil chuan lem pakhat an zia kanga chuan class a an lem zia chu pholang pa in a chan chin te an soifia thin don ani heng no pangte hi pol thum no pangte an ni a no pangte hian a tlang puin an chung ko lemte an ran vul lemte an ziaka pakhate ro chuan mei al lem a ziak tlat no pang nang te chuan he lem ziak hi an lo nui ve lawangin zirtir tu hi wakal bata tinge mei te zia da ya itana thil ze nei I soi zau tur zia turania I thil tonte ati chuan no pang chuan ka shalom kala zo lova ati ta a zirtir tu hian a zia zo tir phota awa en le chuan tuna kan mu mek hi a ziak ta in alo zia bela in hi akang lua zirtir tu hian no pang hi shwai shanga class po na chwa puya tiang in kang lem te hin tingi zia draw and tell huna le ngal ati chuan no pang chuan kata no omje de lom he in hi achunga ka omlai ngeya kanu le paten halan tum kha ani hi atita he no pang hi pol thum le kani thil pha chupa fak chial ani lo zirtir tu chuan soi tur po shetalova isita wa thuro ati taring hota classroom a zirtir tu po hi ron lut ve bata athua amit tu ye dang sham he no pang hian ina eng tak tong thinang mo ti ina ngai tuani nge yang zirtir tu chuan draw and tell nei le lo tur thu soya an lem cha te po hon vek mai turin a shilta ni Brett le Jane te hian he thil thel lai hian fanu kum ngami Molly an neya apa Brett hian a soidan chuan Molly hi thu oi em mai le tong tlem tak mai ani ati a he hian he thil thleng hi ati rap om zual Brett te nu parum hi an fanu Molly room nen hian a indot chi a he mizan hian anu le pa te room a hian ron kalin a thom nu bom closet ami a hlo thu aron soya Brett chu a room a vakalin a closet a chuan engma om lo thu a vashila awa ending sak veka atuk zanan nili a zan laya anu le pa te room a buk chuan aron lut le ta a closet a ram hwaya om thu aron soi le he mizan hi chuan an bula an mutir taring muta atuka chuan Molly chuan aram hwai mu lem chu ziaka anu le pa te mu ta he hi ani he hi kum ngami lek ziani a apa chuan a mu chuan arab veria wa mase no pangai ruat na thil mai maya angai maya zan khat dang le chu Molly chu ron aw waka a chap poka aroma anu le patian batlan lu tu wata kathi ti in a koralo hlima an han en chuan a hnung zanga hamna nu pahni alo oma Molly chuan ram huai khan min hamani atita Brett chuan a fan room chu a chinglet ne khop mai tuma engma mulo a hliam te chu ama in ti palna ani theyangem o an ti a ma se zan lai han aw chwa pui top mai chuan ti ve thau box si he thil thleng an han soi chwa chan po hi thil thleng hi makan ti ve ema Molly lem zia zong nen Molly hliam te kha ama in ti palaniang an tina in kharam huai min hamna kha ani tia a soi hi an zo ngun le a hun aliam po in a chan na hi a thak lo shima room thar lakan peta a zan ni khat chu anu le pa te room a hian alaron lut le thawa ma se I mule ami an ti chuan muto lo ka hlau ve shim ti in na changa
hemi lo hi chu thil thleng dang le atak sa hliam ti te tur thleng chuan an tong le to ri lovani tuna he thil tong tu Rachel hian ado kana a unau pa kumsari mi lemzia a hmua ado kana hian a unau pa hian lem hi aziak thin chim shima ma se ni danga chuan azia zo hian ala veka do kana hian engma anu chhia ngai lova aruma ada thale vek thin Rachel hian he lemziak pi kana wina anu chhia hi entura adu wanga ni ringa an enchian chuan kumsari mi na ama le achung telem an in kota an haulai azia mai ni in langa ma se akil lam a en chuan adum veka rala lo a hmua Mr. Taking Man ti in aziak boka helem hi a en tir phei hi chuan a hmulo nge a ni nu vela a lem zia hi a en le mai na mu chi a he pa dum vek hi pi pu a wai tira hei hi an in kota vela an chung kwa an le mani a ma se an in kota hian pipu an nei lo shim an in kota mai po ni lovin pipu shim hi an nei lova The Taking Man ti azia noya hian leya engemo aziak boka tukufer ang deuh nge kongka ang deuh ni ina langa an in kota engemo thil dang lama omem ti ina va en vata ma se khoya ma engma amulo ni re lo te ya bathroom a Rachel hi a online bathroom bullok hi a unau pa kumsari mi room hi ani a unau pa chu a tong ni ina shia anui vel hi a shia a toi sakhal vel ani ringa ma se a mai phi zo chuan a unau pa room hi alo in hong dewa ava en tha a unau pa chu chhuata lo mu in a khum hnuai lama muni chu alo ena alo tong mul mala kongka a honga a hon vele chuan a unau pa hi tho fata a khuma thuin a room TV chu en ngala tungi a biak tia zo chuan tuma biak lo thua suya a khum hnuai ala tuma nom box si lo Rachel chuan angai rat na mai ngai na mut san ta a atuk zinga chuan Rachel chuan a tho chuan a unau pa chu mu a glass no ruak hi kinga chocolate milk adu thu aron shela Rachel chu in hnuaya chocolate milk lak sak turin a chuka ama e tur thil nep noi ron keng chhowe boka a unau pa room han thlen chuan a unau pa chu alo mutui em maya makati deuh chu a kai thawa a chocolate milk chu a peta a unau pa chuan tinge lo ti a min dil kha ti a adil mi alo thua unau pa hian alo soi dai ma se Rachel chuan ano chu a khumbula chuan a hun sakta ringota a chuak ta za na lo ni li a jingdar li vela chuan Rachel chu anau tong thomi na ti har le a room lam panin na vakala ava enta a hriat nu ber chu a unau pa tong ri le a ruma thlim dum a mu khani Ashiat le chun chu akhuma cover nuwa amu alo harin nani a hemizana unau pai na aruma mi biak le biak lawa zo ta fata tu ma biak lo thua unau pai hian alo soi Rachel John thil thleng engkim chu anule pa tia shil to bangai tia she thiama anule pa ten a unau pa hi an zo ta hetia anule pa te mewin an zo chuan a unau pa hian soi ani ta a The Taking Man ati hi thilla aron kengkir le thin tu lo ni a asoidan chuan karing lutuk ka thian thaberania theimu de min pe a tuna chuan aron kal to ngai don lo ti in chang ta Rachel Khan a unau pa ruma a mu kha amu mangne tak a she theilawa a chan chu khapa mu vele khan engma a shelawa a shet lom chun chu atuka a har mai kha ni a amu mang ani theyangem ti inai ngai tua boy ema ma se he mi nu hian thil dang a thleng to lem lova a unau pa khan arun kal to ngai don lo atimia wa thil dang engma thleng a om tareng lo boka a unau pa po hian The Taking Man chungchang hi a soi to ngai lo ani